clear tu zawng te in zawa in chibai buk le vek chewni February ni somni atanga March ni khat sang ni somni panga thleng o tur Lawngtlai khopuin Hluk Hla Kut sang ni somni panga CYLA Play Ground na Ropui takin hman ani le dona he Hluk Hla Kut a hianin Mizoram kan zai thiam tak te sawm an nia a Ropui hle tura ngai ani tuna Mizoram kan zai thiam tak ten Hluk Hla promo video clip an siam hi kan en ho lok don ani promo video clip te kan en zo nu hianin Hluk Hla omzia te po kha tam takin kan shalo mai thaya kang thiang te po kha soifia no hun kha kan ron nei vele don bok ani let's go ting chan na lai mi chu punyam kan silo kan sang ve chang sa hello chi be vek ole February som hi pariat le March ni khathian Hluk Hla Kut man ani dona tin Hluk Hla Kut a hian miss khan tur ani don boka tin aram tara thok tha ti choi mona nei tur don boka ni zai thiam tak zai ngai thak tur om dona ram sang sanga lai fa zong zong te Hluk Hla Kut lo chim vek turin kan som chewa kan ni vek do ni o Hluk Hla Kut a hianin department sang install siam dona lai in thom te lai in siam sang te le khabu te le zu fa pi tak le thein om don bok ani kan ni hotel don nia kum sang ni som ni panga February ni som ni pariat le March ni khat hian CYLA Play Ground Lawngtlai live te in pum khat na hun kan mang dona chumi huna chuan in ron tel ve vek don nia kha kan zai thiam tak ten Hluk Hla promo video clip an siam kan ngai thla zo che ania Hluk Hla omzia hi toy te ngaron soifia lok don ani Hluk Hla Kut hi live fa te kut ania lova zo olen lai Mars thlatir lama lom thin ani tun laia chuan Hluk Hla Kut hi February thatop lama emo Mars thlatira lawan va zo to nu an olen lain an lom thin ani kha Hluk Hla omzia chu ani ta ani kumlama khanin Ropui takin he Hluk Hla Kut hi man ani towa siam pui ralte zai thiam mai te po khanin he Hluk Hla Kut a hianin an ron zai to boka lom kha hlo khop maya kumina po hianin hey Mizoram superstar Rsa te Mawimawia te repar choi hlei theilo Lilzo-A te nen lai chuat kan han chir le tak tur hi chu anuam don ani mo soi ngai na po om lo khopin anuam le don ani then khat tan the pe kha chuanin tunga central CYLA playground hi soi ti tok pol te po kha kan om chole nuk dona he Hluk Hla sang ni he Hluk Hla Kut sang ni som ni panga hi chu a bo ruwa ka hi tuna tang hianin a vor hian a in vor na sa to khop maya he Hluk Hla Kut sang ni som ni panga central CYLA film man tura hian ilo tel lovang ti kha kan hlau sia chu wang chuanin hey zai thiam tak Rsa fans nga mai le Mawimawia fans nga chung tiang thau chuanin Lilzo-A repar chuai theilo mo kan nau pangte tanga puitling thlenga an ngai zon ron Lilzo-A te Rsa te Mawimawia te ho Lawngtlai an ron kal don ania bo ruwa ka hi a theu neu tak theilo ani fans nga thiau an ni hlom boka bo ruwa ka hi ni china kan soyang khanin tuna tang hena bo ruwa hi alian to khop maya a then te phei chuanin Rsa kan huak done te antia tranin Mawimawia te a tranin Lilzo-A tuna tang hianin Lawngtlai mi puite ril ruin khap na sato maya Lilzo-A ron kal kha chuanin ka kal lo theilo ni he Hluk Hla Kut a hian antia tranin Rsa ka chi bai lo chuanin he Hluk Hla Kut hi ka hodon lo shim chi bai lo chuanin Rsa chi bai lo kha chuanin ho ka tum lo top ti tok pol ten oma chung tiang thau chuanin Mawimawia po hi ka chi bai lo chuanin ka lung hi oi theilo wani ti tok pol te po kha anom vele thawa anuam don khop maya nang po lo tel ngai turin kan han som vele du hal bok che ni le tuna chuanin nikum sang ni som ni palia Hluk Hla Kut Ropui taka kan hman laya siam pui ral te zai thiam mai a zaina video hi karon play dona tin ni
kumina Hluk Hla kan mang do na ni kumlama ropui takin hman ani to kan ti kha hemi video tang hianin Hluk Hla lo ropui zia le boruak anei len zia te chu kan thre thiam tura ngai tai la he video hi lo skip lo la abula tangina top thleng in siam pui ral te zaina hian en maula anui zat thak le alom om zia kha kan thre thiam tura ngai ang on let's go này tôi nè tôi đang dùng phương cây đồng cái cà nó cái này không lo cái chuột phát lầu xe bôi hey chị bài đón được không cái này là thịt thịt nào đúng không cái là quỳ đôn nè quỳ đôn hay là bọn thằng mình làm quỳ đôn nè đi này hay là bọn thằng mình làm quỳ đôn nè lên tôi biết luôn đi ngày do mình tiền kan mua anu izat thla kop maya Hluk Hla Kut thi Lawngtlai mi pui te hianin kan ngai hlu ani mo kumin sang ni som ni panga Hluk Hla Kut lom tur po hi tuna tang hian aur hianin kan ur ve na sakhop maya Rsa te moi te Lilzo ten ron kal don ti kan thiat phei kha chuanin Lawngtlai mi pui hi arte mong hol ang wang kha kan nia thut na point kan thu hlei thei to lawani azat te hen kan za zek tho mai ni let chuanin heta pakhati kan play la lok anga tin he Hluk Hla Kut ta hianin Hluk Hla mis kha thlan ani le dona tin arm wrestling te po kha tel ani le don boka lawman te po hi a thal he tura ngai phot tai la ti chuanin atop na ta na kan soidu pakhata chu hei nang mani le pathian zara 50k subscriber kan tling ve trep to 50k subscriber hi kan tling ve theite ni ngai chuanin mi van nei pathum kha karon thlang chuak dona chung mi van nei pathum te chuanin lawman thatok tak mai ka indong dona ni chu wang chuanin 50k subscriber kan tlin ve theinan khonga in link share loma khanin tun aina sa zokin tranmin han khawpui turin karon som vele ngal bok cheu ni le khati zong kha zanina ta na video kan siam thei chu ni le tapot ta se ni danga video thardang nei kan mole theu don ne